Awle, vawiin thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei kan buk vek a che u. Le vawiin hi Yom Kippur 2025 tana Yom Kippur kan tih tlanna ni chu a ni a. October ni khat tlai lam dar ruk atangin October ni hnih vawiin hi ni hnih a ni kan awmna ramah chuan tlai lam dar ruk thleng kha Kumin 2025 tan chuan Yom Kippur, Hebraiin an ti Day of Covering, khuh bona ni kan ti ang chu, tlanna ni tia hriat a kha a ni a. Chuvang ta chuan Bible hian ni chhiar dan a nei a, keini Mizo chuan zing leh zan kan ti a. Kan Mizo Bible, kan Mizo chhiar ang khan Bible hi ziak ta ila Bible hi pakhat mah dik thei lo. Ni chungchanga a chhan chu Pathianin Genesis kha chhiar ta la, tlai lam a awm a, zing lam a awm a, a ti ta a. Chumi awmzia chu Pathian hian ni a chhiar dan hi tlai lam atangin a tan a ni. Chu chu keini Mizo ni chhiar dan angin khami kha han sawh sawn ta tlat ila, zing lam, tlai lam kan ti ziah lo mi? Tlai lam, zing lam tih chu Mizo ah a rem lo. Mara chu Bible chuan Pathian chuan ni a chhiar dan kha Tlai lam atangin a tan a, zing lama awm tir ta a. Chuvang tak chuan tlai lam dar ruk atangin a nak tuk dar lam tlai lam dar ruk thleng kha ni khat a ti. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin 2025 tlanna ni kan tih Yom Kippur chu October ni khat tlai lam dar ruk atangin October ni hnih tlai lam dar ruk thleng kha a ni ang. Chu chu vawi ni hi a ni chu a ni. Le chu chu Yom Kippur kan thleng a, in min piah lamah khan Bible atangin a kal phung awm ang chu maw ka sawi tawh a. Vawi niah chuan enge kan zir tur kan tih chuan Yom Kippur chu tlanna ni a ni ta a. Good Friday leh Yom Kippur kha a inang chiah lo. Good Friday chuan engtin nge Isua a thih dan? Isua thihna chungchang kha a sawi uar a, a thih ni te, a thih dan te maw engtia tuar nge a nih te kha Good Friday kan tih Passover, Pesah an tih Hebrain an tih khan a sawi uar a. When Yom Kippur kan tih Day of Atonement Bible in a sawi tlanna ni chuan khawi atanga chhandam nge kan nih tih kha min chhandamna tlanga kha He Yom Kippur hian a sawi uar ta a ni. Chute chu in an lohna deuh kha a ni a. Chuvangin vawinia pawh Yom Kippur kan hmang tan mek a. Chuvangin khawvel hmun hrang hranga awm thlirtute, ka video min subscribe tute zawng zawng Yom Kippur chibei tha ber ka buk a che u. In awmna hmunah He Yom Kippur-ah hian vawinia thlarau chhandamna ka han ti nge, Saul hrem hmun ata min chhandamtu hian i hrehawmna lak ata, sum leh pa i harsatna lak ata, kal dan tur i hriat lohna lak ata leh chhandam i ngaihna zawng zawng ata vawiini Yom Kippur 2025 ah hian Lalpan a van tirhkohte tirin lo chhandam che rawh se. A chhandamna vawinia hian hrem hmun ata a chhandamna chauh ni lo, chhandam i mamawhna zawng zawng area atangin vawiini Yom Kippur 2025 ah ka aw hria a, he Yom Kippur thuchah ngaithlatu zawng zawng te hnenah Pathian chhandamna, Pathian kaihhruaina, Pathian humhimna lo chang thar theuh tur chauhin duhsakna leh tawngtaina kan nei sak chauh a ni. Awle chu chu vawinia kan zir tura kha kan hrethiamin kan ring a, Yom Kippur a nia, khawi atanga in nge min chhandam a nih loh pawh leh khawi atanga chhandam nge kan ni tih kha vawinia chuan kan sawi uar dawn ta a. Chuvang ta chuan kan zir tawh ang khan kan zir tawh Yom Kippur pat uan a kha maw hre tawh sa ah ka dah. Chutah chuan anniah chuan kel pahnih a ni ta a, chu kel pahnih chu pakhat thah a ni a, pakhat chu Azazel a nunga thlah tur a ni ta a. Chu a nunga thlah tur kel chungah chuan Puithiam Arona khan Israel fate sualna chi thum an ngaihtuahna sual te, hre reng chunga an tih sual te, Pathian duh dan an tlin lohna te kha, Pathian standard an tlin lohna te kha a bik takin lu chungah nghatin kha Azazel kel nung thlah khan a hruai ta a. Chu veleh kan sualte sen lar angin lar mah sela, vur angin a var leh ang tih kha Juda hoina sual ngaihdam kum khat tan an hriatthiam dan chu a lo ni ta. Chu chuan anni chu kum tin kha kha Yom Kippur ram pum huapa sual ngaihdamna an tan chuan chhandamna a ni ber mai anmahni hun laiin. Chu chu a ni ta a, chu chuan enge an inthawina khan an hman kha ran chi sen a ni. Vawinia hian nang leh kei kan hunah anni chuan a lem an chang ta a, nakina a tak lo lang tur ran kan tih ang chu kel pahnih anga kan sawi pawn Isua leh Baraba kan sawi tawh. Kel a hman re re chuan ram pum huap puithiamin midang sualna atan inthawina atan a hman khan kel an hmang. Mimal kei ka lo sual ta a thuthlung hluiah chuan ka sual inthawina tur tan chuan kel a ni tawh lo, keimah ina ka ken tur beram kha ka ken a ngai. Chuvang te chuan Isua chu kel a nihna chang a hun lai a awm a, ram pum huapa puithiamin mipui aia hlanna turah khan Kel hman a ni a, mimal sual ngaihdamna tur atan ka sual a, keimah in puithiam hnenah ka kal dawn a, inthawina ka neih dawn khan beram a ngai ta. Chuvangin Pathian beram no khawvel sual la botu tur chu a ti ta a, chuvangin Isua chu kel anga a dinhmun a chan chang a awm a, rampum huapin. Chu ang bawkin mimal sual ngaihdamna tura beram anga a nihna chang a awm ta. A nihna lai awm ta tih kha kan zir tawh ang ngaiin chu beram anga lo kal kel anga a chang hman thei bawk. Isua hi tu ber nge a nih tih hi vawiinah hian mi tam zawk Kristian chuan Isua chu Pathian a ni tih kan ring teuh, a ring tawk, a ring lo pawn awm thei a, mahse a tam zawk chuan kan ring a ni. Mahse chu kan rin a chu khawi atang nge Bible i prove dawn? Khawi atang nge Isua hi Pathian a ni tih i prove dawn? Tuna i Bible hman mek Mizoah khan a awm ka ring lo. Chuvang te chuan Old King James 16:11 ah chuan thawnkhat Timothea bung thum chang sawmparuk ah tin inhnialna tel lova Pathian lam ngaihsakna thuruk chu a ropui nasa a ni. Pathian chu tisa ah hmuh tlang theih a ni ta. Kan pawh nise a tawina atan enge tah hian kan sawi kha Pathian chu tisa ah hmuh tlang theih a ni ta. Hei hian a sawi chu Isua Krista chu leiah mihringte mita hmuh theiha a lo kal thu kha a sawi a. Chu chuan enge ti kha Pathian a ti. Chuvangin vawiin ringtute u, Isua hi Pathian a ni tih hi ka sawi fiah a ni lo a, Pathian a nih zia hi kan ring a, Kristian tam zawk chuan nih chuan khawi Bible ah nge awm? Chuvang te chuan Muslim ho hnenah Isua hi Pathian a ni tiin kan ring Kristian tam zawk chuan Bible atang proof na tur kan nei lo. Mahse Bible chuan Pathian chu tisa a lo chang a tih chu Isua hi tisa a lo chang a, chu Isua tisa a lo chang chu Pathian a ni tih thawnkhat Timothea bungthum chang sawmparuk hian a sawi a ni. Chuvangin i rinna kha Bible hian a confirm a ni tih kha vawinia ka sawi duh point chu a ni. Awle, chuvangin vawinia Calvary Cross a thi ta Beram kan tih kan tih hi Isua kan tih hi Pathian a ni tih kha vawinia nang leh kei chuan kan ring sa kha kha kan sawi lo mahse Bible atangin khawiah nge tih kha Bible in a prove na kha kan sawi a ni. Umm, thil kan rin loh pui kan sawi ni lovin kan rin tawh sa kha Bible atangin kan rawn nem nghet a nih chu. Awle, ti chu chu tia bawkin Hebrai bung khat chang khat atanga kan chhiar chuan enge kan hmuh chang thum thlengin a tawi thei turna chhan chu kan sawi tum point ber kha a ni lova. Isua Pathian a nihna chu kan hria a, mahse Bible atangin kan rawn prove chauh. Hebrai bung khatah chuan Pathian a ti ta a, Pathian kha Pathian hre reng ang. Pathian ina a hmuh dan, Pathian ina a sawi dan kha a sawi zel a, Hebrai ziaktu chuan chang thumna ah ani chu Pathianin a sawi a, ani chu a tih chu eng pawn se a fiah nan ka rawn chhiar ange. Pathian ani hun liam tawh a, pa te hnena hun te chi hrang hranga leh chet dan eng emaw zata zawl nei te manga tu lo sawitu khan Pathianin a sawi nih chu. Heng hi ni hnung berah te hian keimah hnenah ama fapa hmangin thu a sawi tawh a, a fapa a sawi. Pathian a sawi a, a Pathianin a Fapa chanchin a sawi. Chumi tang kan fiah tawh chuan chang thumna kha ka lut dawn. Ani chu a ti ta a, a sawitu kha Pathian, a tu chungchang nge a sawi kha? A Fapa Isua. Pathianin ani chu a Fapa chu ama ropuina enna ni chung leh Pathianin a Fapa Isua Krista kha ama ropuina Enna ni chung leh ama mimal an pui chiah, ama mimal an pui chiah, tu mimal an pui chiah nge? Pathian mimal an pui chiah. Chumi awmzia chu hmuh thei lo Pathian hmuh thei lo inlarna chu Isua Krista kha a ni tihna a ni. Leh ama thil ti thei thu hmanga thil zawng zawng chu kengkawh chungin ani chuan amah ngei hmanga kan sualte a thenfai tawh hnu chuan Pathianin a fapa ama an pui Hmuh thei a lo inlar Pathian ama anpui a Fapa Isua Krista hmanga kan sualte a tenfai tawh hnu chuan vansangah chungnung ber ding lamah khian a han thu ta a. Le, vawiina ka sawi tum ber chu Beram thuthlung hluiah Beram tak tak ran kel te an hman khan kum khat bak an sual kha a ngaidam thei lo a, sual inthawi reng. ngai tihsual chuan inthawi nawn leh ngai, tihsual chuan inthawi nawn leh ngai kha a ni. Mahse, vawiin nang leh kei beram anga lo lang Isua Calvary Cross-a thi, vawiin kan beram anga lang hi Pathian a ni. Chu Pathian chu a thisen a kha beram leh kelte thisen ang a ni lo a, Pathian thisen a nih vangin ran thisen anga inthawi reng ngai chhandamna bo leh thei tih ang chi kha vawinia hian he Isua thisen hi chungtiang ang lek, ran thisen ang lek leka thil tih theihna nep nei kha a ni lo a, Pathian thisen a neih vangin a nih vangin chatuan daih Ngaihdamna, chatuan nunna chhandamna bo thei lo kha Isua thih tawh hnuah chuan a ringtute hnenah min thlen a ni tih kha Vawinia hian chu chuan engmaw chen a purup thei awm e. Awle, chu chuan u ta a kan zir tawh hnu, kan thu, Vawinia kan thu zir khawi atang nge min chhandam tih kha kan fiah thei turin kan zir dawn ta a. Le, chutah chuan Azazel kel, kel pakhat chu thah a ni a, a thisen ka phul a ni a. Zangaihna thut phah chungah pakhat kela kha a nunga kha a za zel ti a nia, chu chu thlah tur a ni ta a. Chutah chuan Leviticus bung 60 chang 21 ah Arona chuan kel nung lu chungah chuan a kut khing hnih a nghat anga a chungah chuan Israela thlahte khawlohna, Israela thlahte khawlohna an ngaihtuahna sual zawng zawng te, an bawhchhiatna hradeng chunga an tihsual zawng zawng te, an sualte khathak Pathian duh dan tlin lo maw? Pathian standard tlin lo zawng zawng te chenin a chham anga chungte chu ke lu chungah a nghat anga a pe ang tihna a ni. Mi pakhat an ruat diam a khan thlaler lamah a ruai ang le. Sual chi thum Israel fate khawlohna, bawhchhiatna, sualna te kha nghatin kha beram sual reng reng hre lo kha sualah siam a nia. Sual tha reng reng ti thei lo Israel fate kha Tha a siam a ni kum khat tan maw? Kha kha kan hriat tur a ni. Chu veleh chuan kha kel khan Israel fate sualna mawh kha a phur ta a, chuvang te chuan kha kel kha dangro dang charin an tawrh aiah sual man chu thihna a ni tih anga an tawrh aiah kel khan a tuar ta a, kel chu dangro dang charin thlalerah a thi a, chu a thihna chu Israel fate sual kum khat tan ngaihdamna an lo chang ta a ni. Chu chiah chu Isaiah bung 53 Chuan Pathian Arona dinhmuna ding Pathian chuan, Nangma ngaihtuahna sual, keima ngaihtuahna sual, nangma tih hre reng chunga i tih sual, keima hre reng chunga ka tih sual te, Pathian duhdan ka tlin lohna sual zawng zawng hremmuna min hruai thla phiar tura te kha Pathianin min laksak a, a Fapa Isua Krista, amah Pathian pawh ni bawk. Amah an pui ni bawk, hmuh thei lo Pathian, hmuh thei rawh inlar, Pa Pathian a nia, Fapa Pathian ni bawk, pumkhat, mahse pakhat ni si lo. Kha chu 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 chumi chungah chuan Pathianin kan khawlohna kha a nghat ta a, kan za hian berap angin kan vak bo a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah, ani chungah, a Fapa Isua Krista chungah kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Tawpa chhiar chuan a vuakna vual te tih damin kan lo awm ta tih kha a lo ni ta. Khatah khan kan sawi tum tam tak kan fiah tawhin ka ring. Aw kha kha kalphung chu aw. Le chutah chuan anih chuan Puinia chuan khawi atanga chhandam nge kan nih tih kha kan zir tur thupui ni vangin chhandam kan ngaihna zawn lai kan hriat si loh chuan awmzia kha awm lo thei a. Chuvang te chuan tihian a rawn ka sawi thuak thuak dawn a ni. Vawiin sawi thuak thuak chauh kha a tul lo lai chu kan kal ang a, a chhan chu heng zawng zawng hi detail in video tam tak a siam tawh a, ih mi tam takin in thlir dawn lo tih ka hria. Mahse kan sawi loh chuan in fiah dawn bawk si lo. Thlir duhin awm chuan The Order of Salvation tih video sawm chuang ka siam ang chhandamna chungchangah chu chu in lo thlir dawn nia. Vawiin chuan a kalphung chauh sawi dawn chhan chu hei kan subject lian ber a ni lo. Kan subject lian ber kan kal dawn avang heng hi a hriat ka ngai chu chu kan kal phuat phuat chauh dawn deuh dawn chauh. Chumi hre duh chiang chuan video sawm chuang ka siam kha in lo thlir dawn nia chuan in fiah leh zualin ka ring. Awle, le Pathianin mihring a siam dan kan chhilh kan chhut pawt ang hei hi keimah leh lian Ur King James 16:11 Tin Lalpa Pathianin mual a vei vutin mihring chu a duang a maw? Mualah kan tia lei a vei vut pawn e thei anga kan siam rem leh thei tur a ni. Le lei a vei vutin mihring chu a duang a, a hnar chhungah chuan nunna thaw chu a thaw lut a, tin mihring chu saw nung a lo ni ta tih kha a ni ta a. Engpawh ni se video tam tak hei zawng chuan ka sawi tawh avangin vawiin chuan ka sawi leh chuan ka sawi tum ber kha ka sawi hman lo palh ange. Engpawh ni se hrefiah tawh vekah chu chu ngaiin Pathianin mihring min siam dan atang hian sawl hi awm lo kan ti dawn a. Kan Bible-ah a awm loh vang a ni. Sap Bible-ah te, original Hebrai-ah te, Greek-ah te a awm maw? Chuvangin Pathianin mihring min siam dan chu lei vaivutin mihring kha a siam a, a hnarah chuan Pathianin nunna thaw a tih chu mihring thlarau sawina a nia. A thaw lut a kan ti chu ama Pathian thlarau thianghlim kha a thaw lut a, chu veleh mihring thlarau leh he mihring taksa an dai chiah khan he soul kan tih hi a lo piang ta a ni. Inhrefiah ka ring. Chu veleh Pathian thlarau thianghlimin mihring a dawr a, mihringin soul a control a, soul in taksa kha a control. Chu chu Adama suala a tluk hma a dinhmun a ni. Chu veleh chuan Pathianin ei suh u thei hi in ei chuan in ei ni lala in thi ang a tih avangin an ei ta a, thi kan tih chu in then a lo ni ta a. Chu veleh chuan thei a ei hnu tang chuan mihring chuan taksa a nei a, soul a nei a, spirit a ni ta. Hei hi thei ei hnua mihring dinhmun kha a lo ni ta. Chu veleh chuan Pathian chuan mihring chu thlarau leh thlarauin a dawr theih tawh lo vangin Pathian thlarau thianghlim chuan a chhuahsan ta a. Mihring chuan enge a neih kan tih chuan thlarau a nei a, soul a nei a, taksa a nei ta a. Chu veleh chuan he Adama te sual an tih hma hun hi Bible chuan engtinge a koh kan tih chuan innocent hun an ti, sual hriat hma hun tih a ni, an nun a thianghlim. Mara chu sual an ei tawh hnu khan, then ei tawh hnu khan mihring chu Pathianin a dawr thei tawh lo va, Pathianin a chhandam duh bawk sia, chumi hmun taka chu chhia leh tha hriatna hun tiin Bible chuan a ko ta a ni. Chu taka chu, chu taka chu keimah sawi ni loin Rom bung nih hi inchhiar chuan maw? Chu chuan an thinlungah te ziah dan hnathawh chu a hmu a, an chhia leh tha hriatna pawh inthu hretu atangin leh a puh lai a puh laiin emaw chu lovah pakhat leh pakhat thiam inchantir laiin an ngaihtuahna chu a laihawl a hmu a ni. Chhia leh tha hriatna chu Pathian thlarau aw Pathian. Pathian ina min biakna aw, Pathian aw kan hriatna hmun a ni, chhia leh tha hriatna chu. Khawi hmangin nge kan hriat? Pathianin dan a ziak a, chumi dan base hi chuan kan chhia leh tha hriatna khan hei hi a duh, hei hi a dik lo, hei hi Pathian duh dan, hei hi Pathian duh dan a ni lo tih kha Pathianin kan thinlungah chhia leh tha hriatnaah khan dan a ziak a, Sorry, Pathianin kan thinlungah, kan spirit-ah, kan thlarauah dan a ziak a, chu chu kan chhia leh tha hriatna in chu dan, Pathian dan hmang chuan a dik leh dik lo kha a thliar hrang a, chu chu Pathian aw kan hriatna hmuna kha chhia leh tha hriatna kan ti. Chumi hun chu kan lo thleng ta a, chumi hunah chuan kha ka sawi dawn. Chumi hunah chuan chu chhia leh tha hriatna chain mihring a awm a, mihring thlarau, mihring thlarau chuan hriatna a awm a, chhia leh tha hriatna a awm a, communion a awm. Aw, kha kha ni. Le, chutah chuan tuna kan sawi tak chu he mi chhia leh tha hriatna kha a ni. Chuvangin, tah hian Pathianin chhia leh tha hriatna hun a ni ta a, miin Dan kha la pe lo, tumah dan a la pe lo, Mosia atang chauh khan dan a pe maw? Chuvang tak chuan hemi hunah khan Noah kha engtin nge Pathian a thlan? Noah thlan dan chu a chhia leh tha hriatna hmang khan Pathian duh dan anga a hriat apiang zawm mi nih avangin Pathianin Noah kha a thlang bik a ni. Engtin nge Abrahama kha Pathian a thlan bik? Pathianin duhsak bik a nei ni lo. An chhia leh tha hriatna Pathianin a tu pawh an chhia leh tha hriatna dan a ziak vek a zawmtu leh zawmtu lo a zir khan Pathianin a thlang a ni ber mai. Chhandam an ni ber mai. Kha kha hemi hun chu ni. Kan hrethiam in ka ring. Hele, chu chu a lo ni ta eng pawh ni se, vawiini thlengin nang leh kei chu Abrahama rawn kal a, Abrahama tangin Israel, Juda an lo piang a, Juda tangin Mosia dan an pek a, anni chu Juda Mosiana dan a pek hnu tang chuan dan an zawm khan anni chu chhandamna leh chhandam lohna a ni. Mahse keini Jentail te reng reng chu dan min pek leh ve lo vangin Kan chhia leh tha hriatna ah maw Adama sualna avangin kan taksa chuan sual turin a khat vek, mahse kha kha meidil kan tlakna a ni lo, chhan ber a ni lo. Meidil kan tlakna chhan chumi ata meidil kan tlak lo turin kan chhia leh tha hriatna ah Pathianin dan a ziak. Chu chu i zawm chuan Evi leh Adama te hnuah maw i zawm chuan Pathianin Ama hun zir khan chhandamna a buatsaih zel a ni. Vawinia Kraws hnuah pawh he chhia leh tha hriatna kha ring lo mite chhung zawng zawngah pawh a dah a, chu chu an bawhchhiat a, chu chhia leh tha hriatna chuan he Kraws hnuah chuan Pathian a ngaihtir ang, chhandamtu a ngaihtir ang. Chumi chu an ngaihthah a, an hnawl chuan Adama sualna avanga meidil thla tur ni lovin, Chumi sualna chu Pathianin khami hunah chuan hemi hunah chhiar tawh lovin chhia leh tha hriatna hunah chhandamna min buatsaih sak a. Chumi chu i hnawl a, chu i chhia leh tha hriatna chuan Isua a pan tir tur che i hnawl a, i ngaihthah leh i awi lohna avang zawk khan meidil tla tur vawinia chu nang leh kei kan ni tawh. Israel te chu An tan chhandamna tur Evi leh Adam avanga sual lo ni ta, an tan chhamna tura buatsaih dan an zawm lo vangin meidil tla tur an lo ni ve ta, kan hrethiamin kan ring. Le, chu chu vawinia chuan chhia leh hriatna hi vawini thlengin a la ni. Naupang kum nga hnuai lam chhia leh tha hriatna la hmang thei lo an nih chuan ringtu an nih kher a ngai lo, ring lotu pawh ringtu pawh a thih phawt chuan meidil van hremhmun ta lo tur tia zirtirna leh rinna lo kalna chhan pawh kha kha a ni. Kha kha kan hriatah ka dah. Le, chu chu a lo ni ta a, vawinia chuan chu chhia leh tha hriatna chu kha vawini hunah pawh la ni ka tih kha, cross hnuah pawh. Le, chutah chuan nang leh kei vawinia kan chanchin tha chu enge kan tih chuan, vawinia nang leh kei kan chanchin tha chu, chumi awmzia chu hremhmun ata kan tlak lohna tura chhandam kan nihna tura eng hi nge kan rin tur? Juda ho ina an rin tur leh vawiina nang leh keina kan rin tur an ang lo tih kha kan hriat tur a ni. Le, vawiina keinina kan rin tur chu a tawi zawng ka sawi dawn, Pathian khawngaihna chanchin tha kha nang leh keiin kan ring tur a ni. Chuvang te chuan vawiina hian Zentel pa i lo ni emaw tunah chuan maw Juda pa i lo ni emaw Zentel pa i ni emaw he chhia leh tha hriatna kha kal zel a, Zentel pa i ni emaw Juda pa i ni emaw vawiina hian Chanchin tha i rin loh chuan nang leh kei chu hremhmun kal tur kan ni. Chu chu vawinia hian he Yom Kippur kan tih tlanna ni hian a sawi tum taka chu chu hremhmun ata min tlan chhuah a, min chhan chhuah kha he Yom Kippur in a thil tum a ni. Kan hret a awmzia kha kan hriatin kan kan duh kan duh ta a ni chu. Le, chuvangin chutah chuan eng chanchin tha maw kan rin tur kha Pathian khawngaihna chanchin tha, Juda pawhin he khawngaih chanchin tha hi tunah chuan a rin a ngai. Zentel pawhin he chanchin hrai tuna a rin loh chuan Juda i ni emaw eng mi pawh ni la hremhmun kal tur i ni. Engvanga maw Adama bawhchhiatna vang ringawt kha ni tawh lo. Khami laka ta chhandam i awmna turin i chhiat leh ṭhahriatna ah Pathian dan a ziak. Chu i dan ziah chuan nangmah Tling lo i ni tih a hriat tir ang cheng a, mi tling leh ti theitu tur a zawm tir ang cheng a, chu chu Isua Krista i tan thitu tih kha a hriat tir dawn che. Mahse chu chu kan hnawl avang zawk khan vawiin hian hrem hun ta tur kan ni. Awle, chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan Pathian khawngaihna chanchin tha a ni ta a. Chu khawngaihna chanchin tha, Pathian khawngaihna chanchin tha chuan Tirhkoh Paula'n Rom bung kha chang sawmparukah Krista chanchin tha chungchang chu ka zahpui loh avangin mitin a ringtu lamah chuan chhandamna tura chanchin tha chu Pathian thil tih theihna a nih vang a ni. A hmasa berin Juda lam a ni phawt a, Greek lam pawh a ni. He Pathian khawngaih chanchin tha Rome ka ti chu Kohhran lehkha a ni ta a, Filimon a thleng. Tirhkoh Paula'n Pathian hnen atangin Juda ho chanchin tha ang ni lo, vanram chanchin tha te ni lo, Pathian ram chanchin tha te ni lo, Pathian khawngaih chanchin tha kha a hmu a, chu a hmuh chanchin tha chu Juda tan pawh van kaina tunah chuan Zentel tan pawh van kaina a ni. Tu pawhin he Pathian khawngaih chanchin tha hi a rin loh chuan tumah hremhmun kal tur vek kan ni, van kai tur kan awm lo. Engpawh ni se, chung zawng zawng chu thuthlung hnuiah Beram leh Kelah khan Juda ho atangin tam tak kan zir tawh a, vawinia kan Beram tak Isua Kristana a hnathawh kha enge a hminga koh Pathian khawngaihna chanchin tha. Chutah chuan Juda tan pawh chhandamna, Zentel tan pawh chhandamna a ni a, chu chuan a ringtu lamah chhandamna tura chanchin tha chu Pathian thil tih theihna a ni. Pathian thil tih theihna a ni. He Isua Krista Pathian khawngaih chanchin tha i rinna ringawt hian thil tih theihna a nei ta a. Mi tha lo hi mi tha ah min siam thei a i rin chuan chu chu ni vawinia kan zir tur chu. Awle. Chuvang chanchin tha chu enge mi in min zawt thei. Pathian khawngaih chanchin tha tih in kan sawi ta a. Chu chu Juda tan pawh Jentail tan pawh tunah chuan kha bak lo chu vankaina pakhat mah awm lo. Kan zir ta a, anih chuan chu chanchin tha chu nge? Tiin min zawt ta ang ila, vawiin a chhang thei ringtu zingah hian kan tam vak a rinawm lo a ni. Isua ring la ni mai lawm tih hi ni reng ta a, ramhuai te pawhin Isua chuan ring lutuk, Muslim pawn Isua hian ring lutuk, an rinzia phei chu I nakinah false prophet kan tih zawlnei dik lo lo lan hunah phei chuan Isua an ring chiah dawn a nia. Chuvang te chuan kha zawlnei dik lo kha an ring hliah hliah dawn eng chhan chu engvang maw? Isua an ngaih vang. Ka kha thupuan zir lai khan ka sawi tawh a, vawinia hian sawina hun a nih loh vangin. Eng pawh ni se vawinia hian nang leh kei Isua kan rin dan level hi maw ring lo mi sakhaw tam tak hian an ring nasa lutuk chung tih ang vel mai leh ring kan nih chuan nang hi nang leh kei hi Isua ring chunga hremhmun kal tur kan nih ka ring tlat. Chuvangin vawinia hian Isua ring rawh tih ringawt hi a hre tawh sa hnena kan sawi a nih chuan ka hrethiam tho a. Mahse chhandamna turah chuan chumi ringawt lo deuh chu vawinia hian kan subject tur ni rawh se. Le, Pathian khawngaih chanchin tha a ni ta a, chu Pathian khawngaih chanchin tha chu enge? Thawn Kalkurin bung khatah ka rawn chhiar dawn. Chu bakah unaupa te u, nangmahni hnenah ka hrilh chanchin tha kha in hnenah ka puang a, Tirhkoh Paula'n chanchin tha kha in hnenah ka puang a. Nangnin chu pawh chu in dawng tawh a, tin chutah chuan nangnin in ding nghet, in ding nghet kha chu chanchin tha chuan an ding nghet a ni. Chumi hmang bawk chuan nangni chu chhandam in ni a, e. Chhandam an nihna pawh kha chu chanchin tha kha a ni. A hming zawng chuan Pathian khawngaih chanchin tha kha a ni. Chutah chuan chhandam in ni tih an din nghe avangin nangmahni hnenah enge ka hrilh kha nangni chuan hriat rengna ah in vawn chuan a ni ta a ni. Hriat rengna ah in vawn chuan chu ka hrilh chanchin tha cheu chu hriat rengna in pawm chuan kei pawh in ka dawn tak zawng zawng atanga hmasa ber chu nangmahni hnenah ka hlan tak che avangin engtin nge chu Krista chu Pathian lehkha ang zel a maw? Pathian lehkha ang zel a chanchin tha kan tih chu Pathian khawngaih chanchin tha a ni ta a, enge nia a chhungah tel tur kan sual te avanga a thih a. Vawiin hian kan chanchin tha ringtu kan nihna hi Isua hi kan ti thi pha lo re re. Isua hi kan ring tawp ringawt a, kan chhandamna hi a derthawng em em mai a ni. Chuvang te chuan kan chhandamna hi kan duh duh hunah bo tir a, duh duh hunah mu leh tur angin kan inzirtir hi Isua hian kan tana a thil tih hi kan lo ring tak tak lo a ni maithei a ni. Chuvangin vawiinah chuan he Yom Kippur a pawimawhna kha ran kha a thih ngei ngei ngai an sual ngaihdamna turin vawiin Isua hi i ti thi phang u kan sual ngaihdamna tur hian keini chu Isua hi a nungin kan rin kan ring tlat a Isua hi lal leh chhandamtu ah kan pawm ringawt a kan tan enge a thihna chhan leh a thisen hnathawh hi kan ring pha lo kan pawh pha lo re re chuvang te chuan kan chhandamna hi a bo thei kan tha tang tang tur ni ka tha lo chu chhandamna a bo thei lo tur kan tia Isua hian kan tan hian engmah lo ti lo a ni. Aw chhan chu that chang chang a chhandam ngai, that loh chuan chhandamna bo leh thei kan tih chu Isua hian engmah lo ti lo tih nen hian a intluk reng. Le, chuvangin Isua hian a thil tih pathum a ngai a, pakhatnaah chuan kan sual te avangin a thi, a sualna avangin Isua hi thi lo. Tin, ani chu phum a ni a, Pathian lehkha ang zelin ani chu ni thum nia a tho leh a ni tiin Pathian ina chhandamna tlaka vawinia ringtute hnena Pathian khawina chanchin tha min pek chu Isua hi i sualna avang leh ka sualna avangin a thi pakhatna, phumin a awm pahnihna, pathumna ah chuan ni thumnia a tho leh tih kha a ni. Vawiin hian a vaiin detail in ka sawi hman lo mai thei a, a chhan chu heng zawng zawng hi vawi tam tak ka sawi tawh avangin sawi ngai lo ah ka dah tawh. A then a zar chauh ka rawn sawi pawh a ni mai thei. Ele, chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan Isua hi kan sualte avangin a thi. Engvang nge thi kan dawn? Adam ei suh in ei chuan in thi ang an ti ta a. Thihna kha a awm reng tawh. Mahse Setana kha awm reng tawh kan ti teng e. Setana kha Eden huanah khan awm reng tawh. Mahse tumah a that thei lo. Engvangah maw? Mihring khan eng sual mah an la ti tlat lo. Mahse mihringin ei loh tur an ei tang chiah khan thihna a lo nung ta a. Chu thihna chuan mihring kha a rawn that thei ta chiah a ni. Taksa thihna chauh a ni lo, mihring sawla kha hrem hmuna thlak thei ta chiah a ni. Chu chu ni kan problem, kan problem lian taka chu. Chuvang te chuan sual atanga hlawh te chu thihna a ni. Mizo Bible a kan hriat, sual man chu thihna a ni kan tih kha a lo awm ta. Chuvang te chuan nang leh kei chu sual man chu thihna a ni ta a, thi tur kan lo ni ta, i taksa thihna chauh kha a ni lo, i soul kha hremhmun kal tur kha a ni ta a nih chu. Chuvang te chuan a nih avangin mahse Pathian thil pek erawh chu Isua Krista kan Lalpa kal thlengin chatuan nunna a ni. Le, helaiah khian a sawi khi sual man chu thihna a ni a tih kha, sual atanga hlawh te chu thihna a ni a ti ta a. Khi thihna khi Thanatos a hmang ta a Greek-ah chuan. Thanatos kan tih reh reh hi thlarau lam thihna a ni. Chumi awmzia chu hremhmun kal te, Pathian nena inmihren, inmihran te sawina kha a ni. Vuina taksa invuina thihna kha a ni lo, Thanatos in a sawi chu. Chuvangin sual, Edena sual an lo tihsual khan, Thlarau thihna min thlen ta a, chumi awmzia chu Pathian thlarau nen min then tir a, mihring thlarau kha. Chumina a result chu kan taksa thih hunah kan soul kha hrem huna kal tur a ni ta. Kan hrethiam tawh rawh. Chu chu a lo ni ta a. Tichuan, thawnhnih Korin. Chuvang tak chuan Isua kha Bible chuan engtin nge tih kha kan sualte vangin a thi a. Sual hlawh chu thihna kha a ni. Isua khawvelah lo kal a, thi tur chuan Isua kha sual nih a ngai. Sual a nih loh chuan sual ina a result chu thihna kha a ni. Thihna kan tih kha taksa thihna chauh ni lovin khi hremhmun zu tlakna a nih chu. Pathian thlarau nen inthen chuan Saul kha hremhmun tla tur a ni. Chu taka chu Isua in nang leh kei hremhmuna kan zu tlak aiin Isua khan kan aiawhin. Kan sual te vanga kan tawrh tur hrem hmun tlaka kha Isua in a thawk dawn ta a, chumi thawk tur chuan sual ina a hlawh thihna kha chang tur zo tur chuan thihna chang tur chuan hrem hmun chu kal tur chuan Isua kha misual nih a ngai. A sual em? Sual si lo. Chuvang tak chuan ran kha, ran chungah khan Israel fate sualna an nghat ang chiah khan Pathianin Thawnhnih Korinth bunga chang 21 ah chuan ani chuan Pathian chuan amah chu Isua chu kan aiah sual ni tura a siam tawh avangin Isua kha sual a siam a ngai. A chhan chu engvang maw? Nang leh keina tawrh tur kan sual avanga kan tawrh tur penalty kan dawn tura kha chatuana hremhmun kha a ni. Chatuana meidil tlak kha a ni. Chumi chu Isua in nang ai leh keimah aia zu kal tur chuan misual a nih a ngai ta a. A sual bawk si lo a Pathian i nih tlat avangin chuvang tak chuan Pathianin suala a siam ta ringawt a ni. Ani chuan eng sualna mah a hre lo, sual a nei lo, sual a hre lo. Keini chu amahah Pathian felna a siam kan lo nih theih nan tiin chuvang tak chuan Isua kha sual ni lovin sual a siam a ni. Nang leh kei hi mi fel ni lovin mi fel a siam kan ni. Kan hrethiam ta rawh. Chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan Adama hnenah khan, Adama khan Setana hnenah khan Thihna chahbi, power, a pe ta a ni. Chahbi tih chuan thuneihna a sawina a nia. Chuvang chuan thihna kha awm reng mahse Eden huanah khan thuneihna a nei lo. Mahse ei loh tur an ei tang chiah khan thihna khan power a nei ta a, chahbi a nei ta a nih chu. Chu chu a lo ei ta a, chu chu Setana khan Chumi thihna awm renga chu tinung turin Evi kha Adama nen khan ei loh tur kha a ei tir ta a. Chu veleh chuan thihna chu a lo nung ta a, power a nei ta a, chahbi a nei ta a. Hremhmun pawhin chung thi turte kalna tur hremhmun pawh chungah pawh thuneihna an lo nei ta a ni chu Evi leh Adama thu awih lohna khan. Chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan chu chu chahbi an nei ta a, chu chahbi chu eng nge ni ka tih kha thihna chahbi leh hremhmun chahbi a ni ta a. Chumi leiba va tlak tur chuan tunge ngai? Isua kha sualah siam a ngai ta a. A chhan chu engvang maw? Suala siam a nih tang chiah khan a thi thei ta chiah a, a thih chuan nang leh keina kan tawrh tur chatuan thihna khi Isua in a zu tlak thei ta chiah a ni. Chuvang tak chuan Thawnkhat Korin bung 15 chang 26 ah tih boral ni tur hmelma ni nung ber chu thihna hi a ni. Eng thihna nge? Taksa thihna a ni lo, Thanatos, Thanatos kan tih chu nge kha thlarau thihna hi a ni. Khi khi kan hmelma lian ber a ni, kan hmelma hnunung ber a ni. Chuvang tak chuan Isua khan thihna khan chahbi nei ta a, chu chuan kawngka a kau reng a, tunge lo kal ang tih lo man tur khan Isua khan misualah siamin a awm ta a, chu veleh nang leh kei kalna turah hrem hmunah zu kal ta a. Thihna chuan Thihna chuan Isua chu a lo rek tak chiah reng a ni. Kan hrethiam tur aw. Chuvang te chuan aw thihna i zukna hmanrua chu khawiah nge awm ta? Aw thlan i hnehna chu khawiah nge awm ta? Thihna zukna hmanrua chu sual a ni a. Tin, sual chakna chu dan hi a ni. Chuvelah chuan thihna chuan chahbi a neih avangin, hremhmun chuan chahbi a neih avangin tu pawh lo kal a kha lo char beh hmiah hmiah kha a tum ta a ni. Mahse, Isua kha Pathianin sual nei lo mahse, mi suala a siam avangin Isua kha hremhmunah a zu kal ta a, a sawl a kha. A chhan chu engvang maw? Thihna zukna hmanrua chu sual a ni. Isua khan sual a nei lo mahse sual a siam a ni. Kan hrethiam tur aw. Sual chakna chu dan hi a ni. Sual ina Isua chungah khan thuneihna a nei a, thihna khan Isua kha chatuana a hreng bet tur chuan sual chakna chu dan kha a ni. Dan bawhchhia tih a ngai. Isua hian dan bawhchhe chiah sela Sual khan a nungah dan a bawhchhiat avangin sual kha a chungah a chak ang a. Sual kha a chungah a chak chuan thihna khan chatuanin Isua kha a phuar ang a. Isua hi chatuanin hrem hmunah i tlakna tur leh ka tlakna turah hian tla chhiah dawn a ni. Nang leh kei chu Adamana. thihna kawngka ei loh tur a lo ei tang khan i taksa ah khan rul turin a khat zo ta a, duh dan pawh za a za zawm thei lo. Tirhkoh Paula chuan keimah ah hian dan danglam a awm a, thil tha reng a awm lo a tih kha. I taksa ah khan, ka taksa ah khan ringtu pawh chumi chuan sual khan chakna keimah nia khan a nei ta a nih chu. Chuvang te chuan nang leh kei kha chu dan, Pathian dan kan taksa khan a zawm thei lo vangin sual a chak ta a, sual a chak chuan thihna khan chatuanin hrem hunah khan min hreng reng dawn kha lo ni. Chu taka chu Isua in kan aia misuala sual lo kha siam a nih khan tha a ni a, hrem hunah zu kal a. Mahse Isua khan eng sual mah, eng dan mah a bawhchhiat lo vangin Sual a siam a nih vang khan a thih a ngai, a chhan chu nang leh kei kan tawrh tur kha tawrh a dawn avangin. Mahse, Isua in eng dan mah a bawhchhiat lo vangin sual khan a chungah rorel thei lo a, sual a chungah rorel thei lo chuan thihna khan chatuanin a awp bet thei lo nih chu. Chuvang tak chuan Isua kha engvang nge thi si chatuana awp bet a hrem hun a awm lo kan tih chuan Leviticus bung sawmpariat changa chuan chuvangin ka dan leh ka boral ka rorel te hi inzawm tur a ni, chu chu mi in a tih chuan a nun phah ang, kei hi Lalpa chu ka ni. Enge awmzia kha Pathianin dan inzawm phawt chuan in nung ang a ti. Nang leh kei chuan dan kan zawm thei lo, kan tisa a sual a khat, Adam an a ti sual, sual kawngka hawn kan tisa in dan do dan leh ril te engmah leh thatna reng awm lo, chu chuan nang leh kei chu hrem hunah khan min phuar reng thei. Chu taka chu Isua chu he dan engmah dan zawm famkimtu a nih avangin, sual a siam a nih avanga thi mah ni se, eng dan mah a bawhchhiat lo avangin Setana khan hremhmun kawngkhar khan thihna chahbi te, hremhmun chahbi te khan an kal hnan thei lo. Chuvangin Isua chu ni thum nia kaihthawhin a lo awm leh na chhan kha a ni. Le, chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan tuna ka sawi kha, enge kan chanchin tha chu, Isua chu kan sual te vangin a thi a, phumin a awm a, ni thum nia a tho leh ta. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paula chuan, Ama rualin thleng beih kan awm a, ama rualin phumin kan awm a, ama rualin kan tho leh ta a tih kha, i enge nang leh kei Isua ruala thleng beh kan awm chu, nang leh kei sualina chakna a neihna tur i mihring hlui dan buatchhetu kha thleng be a ni. Pathian mit hmuh ah. Tichuan, ama rualin phumin kan awm a, ama rualin kan tho leh kan tih kha Isua in a thihpui tak, Isua khan a thihpui tak kan sual te kha a thihpui a, mahse a thawh leh khan kan a thihpui tak kan sual te nen khan a tho tawh lo. Sual tel lo nunin a tho ang chiah khan nang leh kei pawh engtinge Isua rualin kan thi, kan mihring hlui, Isua rualin phumin a awm, kan mihring hlui, Isua rualin kaihthawhin kan awm ve kha Kan mihring hlui ni tawh lo, kan mihring thar i spirit a kha kaithawn awm ta a ni. Chu taka chu Pathianin i spirit thar, i mihring, i thlarau a tho leh piang thar a kha Pathian chuan nangmah angin min chhiarsak ta a ni. Chu chu engtin nge kan rin tak ang? E khai, ka sawi teuh mai. Awle aw, tichuan Rom bung sawmah chuan engtin nge niang? Anih chuan engtin nge chhandamin kan awm ang? Isuan a thawk ta a, nang leh keiin chu Isua thawh chu engtinge kan lo apply anga i nun ramah leh ka nun ramah kan lo chan ve ang? Isua a thi a, a tho leh ang khan chutin erawh chu nang leh kei chu kan tihsa ah sual an awm a, chatuanin hrem hunah hian thihna in min awm bet reng kan chungah ro a rel thei nih chu. A chhan chu engvang maw? Kan tihsa ah khan dan bawhchhiatna hlir in a khat. Kan hrethiam tawh lo. Chu veleh chuan nachina ka sawi tawh kha Isua rualin ka thi a, phumin ka awm a, maw ni thum nia ka tho leh a tih kha. Tichuan Rom bung sawmah chuan i ka in Lalpa chu Lal i ka in Lalpa Isua chu i puan a, Isua kha i puan a ngai, i ka in Isua Lalpa tih kha i puan a ngai tihna a nih chu. Mizo Bible ah chuan i ka in Lalpa chu Isua a ni tih i puan a tia Ulkhing Jema chuan chutiang chuan a ziak chuang lo. I ka in Lalpa Isua chu i puan a tih khan tawp mai. Thihna atangin Pathianin a tung ding a tung ding tawh tih i thinlunga i rin chuan chhandam in awm ang. Chhandam ka nihna kha a ni. Khawi atang nge chhandam ka nih dawn kha? Chatuan hrem hmun ata chhandam in kan awm dawn. Engvangin nge Isua in kan tan min tawrhsak? Kan hriam tur aw, a chungah Pathianin sual a siam. Sual a siam avangin sual nei lo mahse a thi ta a, chu a thihna chu nang leh kei kan thihna tur a ni ta a. Mahse ani chuan eng sual mah a taksa ah dan a bawhchhiat ve lo vangin sual khian a chungah thuneihna a nei lo a, thihna in chatuanin hrem hunah a vawng reng thei lo. Isua hian lo tuar lo ta se nang leh kei hi tah hian chatuan a awm tur kan ni. Hremhmunah, hremhmun atangin chatuan meidil ah tla tur kan ni. Umm. Leh chuvang tak chuan Hebrai bungsawm chang khat, chang hnih, chang thum ka rawn chhiar ang. Dan chuan thil tha lo, thil tha rawn thlen tur te, hlimthla neiin leh thil anpui te ngei chu ni lovin chung inthawina te nena thei ngai loh chu anni chuan kum khat hnu kum khat chhunzawm zela an hlan chuan chuta lama lo kal te chuan famkimna a siam avangin Chuta lama lo kal te chu famkima famkima siam avangin chuti lai chuan anni chuan hlan ni tur an tawp daih tawh dawn vang em ni? Vawikhata tihfai ni chibai buktute chuan chhia leh tha hriatna a sual te an nei tawh dawn lo tih avangin. Engpawh ni se, nimahsela chung inthawina te chuan kum tina sual te atanga siam Maw? Sual te atanga siam hriat reng lehna a lo awm fo zawk a ni. A sawi duh taka chu ran inthawhna te kha an neih avang khan an chhia leh tha hriatna ah khan sualna kha a awm tawh lo a ni chuang lo. An chhia leh tha hriatna ah khan sual kha awm reng tho tho thuthlung hluiah khan. Bawng chal te leh kel te thisen chuan sual te an la bo tur a ni tih chu a nih theih loh vangin chung ran thisen khan an chhia leh tha hriat sual maw an chhia leh tha sual te atanga siam maw sual atanga lo kal an chhia leh tha hriatna ah ah khan sual nih inhriatna kha a la bo thei chuang lo ran atanga ran thisen leh kel thisen khan. Chumi duhthlan theihna ngei hmang chuan Isua Krista taksa vawikhat engkim tlak nghal vekna thil hlan tlang tlangin tih thianghlim kan ni a. Tin, puithiam tinrengin nitin rawngbâwl chungin leh inthawina ngai leh ngaite vawi tam tak hlan chungin an ding a. Chu chuan sualte engtikah mah a la bo thei lo. Anni inthawina khan engtikah mah sual a bo thei lo. Nimahsela he mihring ani chuan chatuan atan sualte atana inthawina vawikhat a hlan hnuin Pathian ding lamah han thu Isua vawikhat a hlan khan keini chu kan sual kha la bo ta a ni. Engtinge kan sual la bo theih? Nachinah khan ka sawi tawh, ka sawi tawh khan tih chu Isua kha sual nei lo mahse sual a siam a ni. Sual a siam a nihna khan thihna a thlen tho. Nang leh kei kha mi fel kan ni lo, mahse mi fel a siam kan ni. Chumi awmzia chu Pathianin a mithmuah mi fel kan ni a. Mi fel a siam fel tak tak kha kan ni hrih lo. Engre em em? Fel tak tak kha kan ni lo a, Isua kha sual tak tak a ni lo a, sual a siam a ni ang chiah hian nang leh kei kha fel tak tak kan ni lo a, keimahni nihna ngau ngau ah Pathian min hmuh ah chuan fel kan ni tawh. Mahse kan nihna ngau ngau ah khan mi fel kan ni lo a. Isua kha sual a siam kan tih avang khan Isua in thil sual lo a ti tak tak chuang em? Ti tak tak chuang lo. Chutiang chiah chuan nang leh kei kha Pathian in mi fel a siam min nih kan nih avang khan Kan fel pumhlum thakin i dam chhung zawng fel pumhlum chuang lo, mahse fel theihna kawng kan lo nei ta. Chu chu engtikin engtikin maw i tih chuan i rinna hunah Pathianin mi felin a hmuh che tih i rin chiah chuan chu chuan nangmah kha mi felah siam thei chiah che. I rin chuan i rin angin i chungah a thleng ang a ti lawm i? Vawiin Pathianin Isua Krista avangin nang leh kei hi mi felah min siam a, min hmuh dan a ni Pathianin. Chu chu nang leh keiin kan rin chiah khan chanchin tha chu ka zahpui si lo a, tu pawh a ring apiangte tana Pathian chhandamna tura thil tih theihna i rin tlat avang khan nangmahah mi fel tak takin a siam thei chiah che. I rin loh chuan a siam chuang lo che, a chhan chu rinna khan a thawk tlat. Aw a kha kha ka va sawi teuh mai engpawh ni se ka sawi tum ber kha kan kal hrih dawn aw leh chu chu a lo ni ta a chuvangin nang leh kei chu khuia maw kal tur kan nih kha chatuan hrem hunah chatuan hrem hunah hrem hunah kan kal anga hrem hun atangin chatuan meidil ah kal tur kan ni leh chu chu Isua khan kan tan a zu kal ta a ni chu chu vawinia kan tuna kan zir tur pawimawh lai ber hi tun hi ni tan leng Tirhkoh thil tih bung nih chang 27 Nangin ka sawl chu hrem hunah i hnutchhiah dawn lo vang. Isua kha a thi a, a thih khan ni thum leh zan thum, ni thum hnuah a tho a kan tih kha. Khami chhunga khawi ange chu kal kha, a taksa chu thlanah zal a ni a, a thlarau chu Pathian hnenah a kal ta a. A sawla kha a thi thei chuang lo ta a. Tu sawl mah a thi thei lo. Tu spirit mah a thi thei lo. Chatuan mi ve ve a ni. Chuvangin Isua sawl hi a awm dan che hi i sawl leh i sawl. Sawl slip kan tih vangin mu bawrh bawrh kha a ni lo. Chuvangin Isua sawl kha a slip kan tih chu enge kan tih chuanin i tawngkam mawi ngaihthlak nuam a sawi a ni. Chuvangin Isua kha tih khan hrem hmunah a zu kal ta a ni. I kalna tur leh ka kalna turah khan. Chutah chuan hrem hmun hi hei tiang ka rawn dah a. Hei hi video in film in ka siam vek tawh a, darkar khat tha vel lei hnuai khawpui tih khan ka dah a. Le hei hi paradis tih a ni, hei hi hremhmun aw. Leilung hnuaiah chuan ni mihring Jona chu ni thum leh zan thum a awm angin mihring fapa chu lei hnuaiah a ti ta a, ni thum leh zan thum a awm dawn a ni a ti ta a. Khalaia lei hnuaiah a tih kha Mathai bung 12 ah the heart a ti hmang ta a, sapa chuan heart kan tih kha Hebrai hoina an an ngaihdanah chuan Hebrai hoina heart tih awmzia kha enge kan tih chuan Thuthlung hluiah chuan Seol a ti. Seol kan tih chu hemi pumpui hremhmun kha a ni tawp. Hremhmun chungah khan apartment chu a awm kan sawi dawn. Tichuan thuthlung tharah chuan Hades a hmang leh. Chu chu hat lei hnuai lei ril ber tiin a sawi chu. Thuthlung hluiah chuan Seol tichuan thuthlung tharah chuan Hades an ti. Chu chu hremhmun tih kha a ni. Hell maw? Chu chu a lo ni ta, chu hremhmun kan tih chu lei hnuai a awm ta a. Chu lei hnuaiah chuan hei hi Paradis kan ti. Paradis, Adama te chenna. Tichuan hei hi hremhmun chhungah mah ni se, hei hi hremhmun kan han ti leh deuh ta a ni chu. Chumi awmzia chu enge kan tih chuan ringlo mite zawng zawng sawl kalna hmun a ni. Hei hi Lucifer-a chenna hmun kha a ni. Leh tichuan chumi hnuaiah chuan hemi hremhmun hnuaiah hian hremhmun hnuaiah hian enge awm leh kan tih chuan Tartarus a awm leh ta a, chu chu Vantirhkoh sual thlarau te awmna hmun a ni. Chumi chu chumi inkarah chuan lei kak zaupui a awm ta a, chu chu khuarkhurum mawng nei lo kan tia ramhuai sual ho awmna hmun a ni. Chuvangin a tawi zawngin sawi ta ila, Abrahama ang chhung kan tih kha Paradis tih a nia, lehlamah hian Lazaro awmna kan tih kha hremhmun a nia, ringlo mite awmna a ni. Chumi nena, chumi hremhmun nena inzawm chuan a hnuaiah hian Greek chuan Tartarus an tia, Noah hun laia tui letin a tihhlum Nephilim giant ho thlarau kha awmna hmun a ni. Chumi inkarah chuan khuarkhurum mawng nei lo tih a awm a, chu taka chu ramhuai te chenna hmun a ni. Ka sawi fiah tawkin kan ring. Leh chuvangin Isua kha a thih khan a Saul-a kha chu laiah chuan a va fang ta a ni. A chhan chu engvang maw? Isua chu nang leh kei kan hrem kan kalna tur chu khalai nge kha ring lo mite kalna hmun hrem hmun kha a ni. Chutah chuan Isua kha i dinhmunah leh ka dinhmunah Pathianin suala a siam tlat avangin helai hmunah hian a hmasa berin a va kal. Maw helai hmunah hian a va kal ta a, chumi hnuah Paradis-ah vawinia hian ka hnenah Paradis-ah i chawl ang ti lo mi? Chuvang te chuan helai hmunah hian Isua kha a kal hmasa nge a kalna tur dik tak chu helai hi a ni, a chhan chu misual a siam a ni. Mahse a bula thi pa hnenah khan vawinia Vawinia awmzia chu Isua a thih ruala Saul a Saul he hrem lei hnuaia a kal ni khan kha rukru in sim kan tih chu rilru inthlak thleng Isua beltu kha Paradis a kal nghal. Chumi awmzia chu Isua kha khami ni ah khan a kal nghal. Chumi hnuah a kalna tur hrem hmunah chumi hnuah helaiah Patarasah chumi hnuah helaiah hian tin a tho leh a ni. Kha kha kan sawi dawn ta a ni. Kan hre dim ber aw. Chuvangin Isua kha a thih khan misual dinhmuna din avangin nang leh kei kan kalna tur he hrem hmunah hian kal tur a ni ta a. Chutah chuan Isua khan helaiah kal a, helaiah kal bawk a, helaiah hian kal bawk. Kha kha Bible chu chu Isua ina khawi atang nge min chhandam tih kha kan fiah theihna tur atana aw. Le, Luka bung 23 chang 43, Tin, Isua'n a hnenah ti tak meuhin i hnenah ka hrilh a che, vawiinah nang chu ka hnenah Paradis i awm ve ang a ti a. Abraham ang chhung kan tih te Paradis te kha hming hmun khat vek a ni. Le, chuvangin helai hi thenkhat tam takin mahni kan doctrine leh kan duh dana sawi tir duh dan kan nei ta a. Thenkhat chuan vawiinah i hnenah ka sawi maw? I tin Isua'n a hnenah tih tak meuhvin tih i hnenah ka hrilh a che. Vawiinah nang chu ka hnenah Paradise i awm ve ang ti a tih hi thenkhat chuan kan doctrine leh kan kalpui duh dan support tur atan kan duh lutuk avangin vawiinah hian tih taka hi Isua hian vawiinah i hnenah ka sawi e tih kha kan tihtir duh ta a. Chuvang chuan Isua'n a sawi zawk hi ni vawiinah tih chu. Chuvangin Paradise khan Isua kha vawiinah kal nghal lo, he misual hi a kal nghal lo tih kha sawitir kan tum lutuk a kha he vawiinah hian kan duh duhna laiah kan dah kual ta a, englai hmunah pawh lo dah ila kha kha problem a ni lo. Chiang erawh chu Isua kha ni thum leh zan thum a thih khan a soul-a kha hremhmunah a zu kal tih erawh chu a chiang a. Chuvangin vawinia a tih chuan Isua kha a sawi a, vawinia a tih chuan a va kalna hmunah khan a sawi hi vawinia tih hi a sawi lai, vawinia sawina pawh ni se, vawinia tia a sawina pawh ni se, Isua kha a sawi a thih chiah khan a soul-a kha hremhmunah a zu kal a, Paradis a zu kal a, chu ang chiah chuan he Misual pa pawh hi a Saul a kha hremna kal a chu Saul kha ti thei chuang lo, muhil thei chuang lo a ni ta. Chuvang tak chuan hemi avang tak hian Isua kha a thihin, Isua kha a thihin a taksa khawmualah zawl a ni a, a thlarau a Saul a kha he paradis-ah hian a kal ta a, kha rukru inchhira pawh kha helai hmun a kal tih kha a chiang ta a ni. Mahse original a Isua kalna tur hmun kha khawiah kha hei hi nang leh kei kan kalna tur hmun. In ei chuan in thi ang tih kha a ni. Sual man chu thihna kan tih kha thlarau thihna a ni a, helai hi nang leh kei kan kalna tur a ni. Thihna hnung ber chinfelna tur chu helai kha a ni. Helai hian Isua va kal tawh chuan sual in tur nei tawh lo. Engemaw mi? Thihna khan tur nei tawh lo. Thihna tur chu Aw khawiah nge thihna i zukna hmanrua chu khawiah nge awm? A tur kha khawiah nge? Thlan i hnenah khawiah nge a awm tak? Thihna tura kha a va ni ta a. Thihna tura kha tah hian awm reng kha Isua'n a va zuk zo vek, Isuain a va tuar zo vek, tur kha awm tawh lo a nih chu. Thihna khan mi a that thei tawh lo a nih chu. A chhan chu an Isua kha tha a ni daih tawh. Kan hriam tawh, chuti ni chu nang leh kei kha Isua a tawrhna a tawh avang khan nang leh kei kha helai hian kan kal a ngai tawh lo ni chu. Isua tawrhna ringtu apiang te kha automatic in mi zawng zawng kha ni loin Isua tawrhna ringtu apiang te kha he hmun hian an kal ngai tawh lo. A chha chu Isua'n an ai tawrhsak tawh. Tawrhsak lo keiman ka tuar duh i ti ni chuan chu chu nangma problem ni rawh se. Awle, tikhan ka sawi fiahin ka hria hle. Chutah chuan Luka bung sawm, Luka bung 20 leh Luka bung 60 chang sawmpa hnih atangin hnih rukah te khan tah hian kan hmu anga ka chhiar tawh lo ang, a san chu darkar khat ka sawi tawh dawn khi. Le, chutah chuan Isua kha Paradis a kal tih kha tah hian kan fiah nghal maw? A original kalna tur chu tah hian chumi zawhah chuan helai hian a kal a, a ni lah lah khan chumi zawh a original ah tah hian a kal nge? Tah hian a kal a, chumi zawh tah hian a kal nge? Bible kha clear lo a, a ni ni khat ve ve si kha, a chhan chu vawi ni a tih vang khan a kal a thih ni kha ni ngei ngei dawn a. Chuvangin khami a theih a zawh tawh hnuah khan helai ah nge, helai atangin tih ah nge? Kha kha chu ka chiang lo, marawh chu ni khat a thih ni kha chuan paradis a kal nghal. Hemi a thih khan helai hian a kal a, chumi hnuah a ni ve khan tah a kal nge? Tah hian a kal hmasa a, tah hian a kal nge? Kha kha chu a chiang lo, a chhan chu hei a awmna tur hmun kha a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Chhan chu hei kha thihna a ni kan tih kha. Thihna kan tih kha thlarau thihna, Pathian nena inthenna, hrem hmuna kha a ni. Chumi hnuah chuan Isua khawiang a kal leh Tartarus ah a kal leh. Thawnkhat Petera bungli. Khalai khan tlem kan len leh lo maw? Isua kha tah hian a va kal ta a Paradis ah. Thuthlung hluia Buenia Yom Kippur thuthlung hlui an hmang kan tih kha ran inthawina nena ti ho reng reng kha an sual kha silfai a ni em? Ni lo. An chhia leh tha hriatna ah khan sual kha chawh reh a ni chuang lo kan tih kha. Chuvang te chuan anmahni hun lai chhandamna chu ti mah se Noah te, Abrahama te maw Adama te pawh ni mah se khawiah nge awm kha he Paradis hian awm thap A chhan chu engvang maw? An chhia leh tha hriatna a sual kha a then bo kha a then bo pha lo ran thisen khan. Chumi awmzia chu vankai pha thei turin tumah an tin lo. Mahse hrem hmun chu an tla lo. Engvang maw? Anmahni hun laia chhandamna kha an ti ve tlat. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin Isua thisen hnathawh, beram tak tak thisen hnathawh kha an hriat lo vangin heng hnenah Isua va kal khan chanchin tha va hrilh ta chiah a ni. Thawnkhat Petera bungli chang ru. He mi avang hian anmahni mitthi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a nih kha. Helai mitthi te tih hi Thanatos, thlarau thi kha sawina a ni. Chanchin tha kha hrilh a nih tak avangin tisa a mihring te ang zela anni chu rorel an nih theih nan, nimahsela thlarau ah erawh chuan Pathian ang zelin an nung theih nan tiin le. Kha kha khawi hmunah nge va hrilh kha? He paradis a awm thuthlung hluia mi thi mi thuthlung hluia mi thianghlim te thuthlung hluia thi zawng zawng kha ka ti lo aw. Thuthlung hluia mi thianghlim te Zentel pawh ni se Juda pawh ni se anmahni hun ruat anga chhandamna titu te kha ran thisen nen a nih tlat avangin tah khan an awm a, chung hnenah chuan Isua in chanchin tha va hrilh a, kha kha kan hriat tur a ni. Awle. Leh a pahnihnaah chuan khawnge kal kan tih chuan thawnhnih patera bung hnih changli tisualtu vantirhkoh kha Pathianin a zuah loh chuan nimahsela hremhmun lamah Tartarus, Lai hremhmun lama tih hi Tartarus a ni. Anmahni chu a peih thla a, tin rorelna lamah khek ni turin thimna thimna khaidiata hling chhungah anmahni chu a hlan ta si. Thawnkhat Petera bung thum khang ho vantirhkoh sual kha khaw duhte nge an nih? Chung mi hmang chuan tan ina thlarau te hnenah chuan ani chu a zu kal a, tin thu a hril ta a. Chu chuan tun hma chuan thu awi lo te an nia. Nova inah chuan vawikhat Pathian dawh theihna in a nghah lai khan lawng chu buatsaih a nih lai khan chuta chhungah chuan mi tlem te chu chu Saul pariat tui atanga chhandam a nih ta kha tih kha a ni. Le, tuna Tartarus a awm ho kha tute maw? Nova hun laia giant milian ho kha tuin a tihlum ta a, an thlarau thlarau a nih tlat avangin Saul an ni lo a ni chu. An thlarau te kha Tartarus khan dah a, chu chu a ni. An hnenah khan thu a ru hril ta a ni. Saul pariat tui atanga chhandam Noah leh a chhungte kha Saul pariat an ni, mihring an ni tihna in chu. Heng ho hi thlarau an ni, mihring an ni lo. Chung chu khawi ang en dah kha he Tartarus ah hian. Chuvang te chuan Isua khan a nge va tih kha, hei hei hremhmun hian he thihna hian chahbi a nei, hei pawh hei hian hell hian chah Heng ho hian he Tartarus a awm vantir ho te khan Isua khawvela a lo kal tura kha an phal lo chi hrang hrangin an block a. Isua a lo pian lai pawh khan Heroda hmangin nausen suat a ni lo ami? Isua khan helaiah khan a zu kal a, helaiah khan eng sual mah dan bawhchhe thei tura a tih lo vangin he thihna khan a man bet rek thei lo. Chumi chahbi chu a la a, chu veleh tah hian Tatarase a rawn kal a, amah block tuma Noa tui let hun laia chi hrang hranga hmeichhia hmanga Isua lo kal thei lo tura block tu ho zawng zawng thlarau hnenah khan, Hei, min hmu em? Engkim hi it is finished, engkim hlen zawh a ni. Min dang thei lo, hnehna, Isua in hnehna va puang a ni. Tah pawh mithi, mithi kan tih chu thlarau thi chhandam ni lo ho. Tah hian ramhuai sual Isua lo kal lo tura block ho hnenah khan Isua kha va kal ta. Tah chuan Paradis-ah thuthlung hluia mi thianghlimte hnenah chanchin tha va hril bawk ta. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang ta chuan kha kha a ni ta a. Chuvang ta chuan Efesi bungli changriatah khan chuvangin ani chuan a sawi a, ani chu a chungah a han chho lai khan ani chuan hrenbe a awmte awm awmna chu hrenbetin a hruai ta. Tin, mihringte hnenah pawh chuan thilpek te pe ta a. Tunah ani chu a han chho ta tiin nimahsela ani pawh chu le a sei lutuk dawn. Hrenbea awmna chu hrenbetin a hruai ta a, a ti ta a ni chu. Isua kha a ni ta a, Isua kha leiah a thi a, a sawl kha hremhmun a va kal khan tunah khan ka sawi tawh a. Enge chu tih kha heng ho thuthlung hlui a thi ho kha dan za a zam zawm fawh zawm fawh zawm famkim an ni lo a. An sual kha khuh bo chauh a nih avangin ran thisen nen hremhmun chu an tla lo. Mahse, thihna khan, chahbi khan an chungah thuneihna neiin ta khan khung reng an ni, sal ang an ni. Abrahama ang chhungah khan kan ria maw? Sal ang khan hren ve an ni. Van thumna an lawn thei lo. Chuvang te chuan Isua khan thihna khan a va kal ta a, thihna kha a va hneih a, a chhan chu thihna in a phuar beh loh, sual nei lo kha a nih tlat avangin sual man chu thihna tih kha a va tlak ta zawk a, sual man thihna kha. Mahse phuar beh reng theih a nih loh vang khan chahbi, chahbi in a sawi chu thuneihna, power, thil tih theihna, hetah hian hnehna chu puang bawk ta a. Chung veleh chuan Isua kha hetah hian a va kal a, heng ho te kha, a thawhpui ta a ni. Chumi awmzia chu nge? Hrenbe a hrenbe a awmna chu hrenbetin a hruai ta tih awmzia chu enge kan tih chuan heng hun lai chuan heng hun lai hian hei tiang hi a ni. Rome hun laiah chuan lal pakhatin ral a do a, a hneh reng reng chuan a hneh mite ral zawng zawng an rosum te leh an mihring te kha la la in Reih kan tih chu kawng a zawh thin a, hnehna a puang thin a ni. Chumi awmzia chu nge kha Isua khan thuthlung hluia, thuthlung hluia helaia Isua lo lan hun lo nghak char char ho kha Setana khan chahbi a neih tlat vangin a phuar bet tlat mai a. Chu veleh Isua khan thihna thlanah te, maw thah thihna kan tih chu helai hrem hmunah te, ringlawmi te awmna hmunah te, Tatara chhan hmunah te hnehna a va puan hnu khan heng ho kha Salah a hruai chho ta. Salah a hruai chho ta kan ti chu nge kha hnehna ral a do a, hnehna a nei tih. Entir nan thuthlung hluia mi thianghlim tam tak kha Isua rualin an tho ta a nih kha Mathai bung 27 khan kan fiah in ka ring. Kan hetiamin ka ring zawkin a, chu tak chu Kolosa bung hnih chang 15 zo tep tawh. Tin, lalna te leh thil tih theihna te chu rawk tawhin Isua kha thih khan hremhmuna Adamana thil tih theihna power, hremhmun kawngkhar te, thihna kawngkhar te a pek a kha Isua khan kan dinhmunah sualah siam a va awm khan leiah khan kan tan a va thawk ta a. Lalna te leh thil tih theihna chu rawk tawhin anmahni atanga entirna chu inhawng takin ani chuan a siam a. Chumi chhungah chuan awm anmahni chhungah chuan ropui taka hnehna lawmin khanga man beh zawng zawng kha Isua'n la chhuakin sal ang khan thuthlung luai mi thianghlim deuh kha kha indona a hnehna lantirna khan hruai chho in ni to ta a ni. Chuvang tak chuan Isua kha enge tih kha thupuan bung khat chang 18 ah chuan kei chu nunga chu ka ni tin ka thi ta a. Thupuan bung khat hi Johanan leia a awm lai Isua dinhmun kha a sawi lo. Thi a a awm a, a thaw leh tawh hnu tuna vana a awm dinhmun kha Johana hian a hmu a. Chumi awmzia chu, Kei chu nunga chu ka ni. Ka thi a, ka thi a tih kha nge kha taksa thihna nekros a hmang. Ka thi a, tin ngai teh kumkhua atan ka lo nung a. Amen. Tin, thihna a ti leh ta, thihna tih chu Thanatos a ni ta a, hremhmunah a zu kal a, leh hremhmun chahbi te chu ka nei bawk ta a. Isua khan eng chahbi nge ngei kha thihna, thihna leh hremhmun chahbi te. He thihna kan tih hi nge kha thlarau lam thihna. Hremhmun kan tih chu hremhmun kha a ni tawp mai, Hades kha. Khami chahbi pahnih kha Isua'n tunah a kut a awm ta a. Chumi awmzia chu khang zawng zawng chungah khan thu neihna nei ama power tihna a ni. Chuvang te chuan Tirhkoh Paul Mathaia eh Mathaia Petera hnenah Isua khan engtin nge tih kha, Tin, keima'n i hnenah pawh ka sawi bawk e, nang chu Petera i ni a, tin, he lungpui chungah hian ka kohhran ka din anga, hremhmun kawngkhar te chuan chu chu a do zawngin an hneh lo ang. Kohhran, nang leh kei, vawinia kohhran. Hremhmun kawngkhar te chuan chu chu do zawngin hneh lo ang. Tin, keimah in in hnenah Van Lalram chahbi te ka pe ang cheu nga, tin engpawh leilung chunga nangnin in phuar apiang chu vanah pawh phuar a ni nga, tin engpawh leilung chunga nangnin in phel apiang chu vanah phel a ni ang. Eng chahbi nge Peter hnenah khan a pe kha? Van Lalram chahbi te. Van Lalram chahbi kan tih chu anni tan chuan Juda ho tanah chuan kum sang Lalram luhna chanchin tha tihna kha ni ber mai. Kawng hmang maw chahbi tih chu tia va chahbi kha ni loin luh theihna leh luh theih lohna kha a ni. He vanram chahbi luh theih tur chuan hemi thu hi i rin a ngai, hemi thu i tih chuan i lut thei a, i tih loh chuan i lut thei lo tih thu neihna kha a ni. Vawiinah nang leh kei kohhran chuan, nang leh kei chuan eng thu neihna nge kan neih kha? Isua chu ka sual te avangin a thi a, phumin a awm a, ni thum nia a tho leh tih kha nang leh kei vawiinah kan chahbi chu a ni. Awle, vawinia kan sawi duh point chu nang leh kei Pathianin khawiah hmunah nge min chhan, khawi atanga min chhandam, khawi atanga chhandam nge kan nih kan tih chuan Tuna kan sawi tawh zawng zawng kha hrem hmuna phuar beh a, chumi hrem hmun atanga chatuan mei dil a peih tur kan ni a. Chung zawng zawng chu thuneihna kha Adaman Eden huanah khan ei lo tur ei hmangin chahbi thuneihna Setana hnenah, thihna hnenah a lo pe kha. Sual man chu thihna a nih avangin nang leh kei chu automatic in kal tur kan lo ni ta a. Chu taka chu Pathianin Isua sual reng reng hre lo kha sualah a siam a, nangma tanna tur leh keima tanna tur thihna ah chuan Isua va kal ta a. Mahse Isua chuan eng sual mah a taksa zawng pawhin bawhchhiatna a nei lo vangin thihna leh hremhmun chuan chatuanin an phuar bet thei ta lo a. Chu veleh chuan hnehna va puangin chahbi va la in Thihna chahbi hremhmun meidil kan tiang chu ring lo mite awmna tur hremhmun chahbi zawng zawng kha la in Isua khan tunah hian a kutah a awm ta a, Isua kutah chahbi kha a awm ta a nih chu, thihna leh hremhmun chahbi ama thuneihna a awm a nih chu, a power kha amah a neih chu, chu chu power chu vawinia Kohhran ringtute hnenah min pe a, hnam tinah kal ula chu chahbi Chu chahbi chu nge i piang thar i piang thar lo tih kha chu chahbi sawi ngai lo. Chu chahbi sawi chu chanchin tha kan hrilh kha. He chanchin tha hi i rin chuan van hremhmunah i kal lovang, hremhmun ata chhandam i ni. He chanchin tha i rin loh chuan hremhmunah i kal ang tih kha chu chahbi chu a ni tih kha vawinia kan sawi duh. Chuvangin vawinia kan zir Yom Kippur-ah hian khawi atang nge chhandam kan ni tih kan fiah theih nan. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm theuh chu rawh se. Ka lawm e. Yangkipur chibei tha ber ka buk vek bawk a che u.